Roliana le Kaptluanga te Thiltawn Thiltawn maktak mai chu hemi te pahnih hanti deuh top mai la kan pu te rual an ni a pu Roliana zo khi chu kumsang kha zakua som ka chho vela khan boral to a hetiang thil anton hun lai vel hian kumsam ni panga tanga kumsam thum chho vel chu ani to ome pu Kaptluanga hi chu kumu palam pang ni vein kan khuwa hian anna cheng ve me ka khoming hi chu katar lang kher lo mayang ani thian dun hi te tanga in kop chho chut mai an nia he thil anton tumpo hian sachang ram chhuwa ve chu an ril ru ka sa hi silai hian la beitam lo ma sela pani thum vel ve chu silai hian an ka ve do ome abak chu thang vel te ano chu hani maya ton riat hi an la nei tam lutuk lo bok athupuya hanlu taila he thilan ton kum hi kumsang khazakwa somriat panga kumtop lampang hania sa te athau chho to boka hantia an thian dun hian khuwa tanga laltuk po ni lo khang te mual lampanga chuan zan ni riak bu fainen chuan an liam ve taroi mayani an chuaw hun hi chonu dar khat vel bor anita ome ti chuan khuwa tang chuan an han kal thla thian dun in kom ngei tak mai nia kong tluan mai chuan an ti thla thil dang vak po chu an ngai sak lem lo ti chuan an chuk thata zela khang te mual an han thlen chuan ni chu alo tlai lam rui to mai thlasik ni hi chu atla ma thin boka zan ria cho me tur tak ngil po han ngai tu na mana om lo an ria na tur buk chu zan ni la an ria do na wangin uluk tak chuan khoin chung jong chuan an buai pui ta char char maya zana tua tur thingrau te po chu an la khom hal trak mai bok ram hnoya chuan auna mel hai deuh chul to tia chuan Roliana zok chu tumbu in khai leng vel tan lo lo mo tina wak chhuwa ka karlawa tumbu an me khop chu aron hon ve mai bok ti chuan tumbu chu an mei tu ala chuan an thuk phum ta rei vak lawa cha chhumte alo min ta bok nen zan ria chu an bar ta hong mai ni an tuitel lawa cha bar chu a har san tiang reng khop maya ma se an tling la ve thei tam maya zana chuan sabeina tur munte larua man lo khom lo wangin ma deuh taka chuan mut mai chu an ril ru ka ma se Kaptluanga chuan thian pa nang mai ni lo om shrem korte hi zo chho ka chak mai sawazan riak vel thon tur anom takin atia Roliana chuan shelove hankal ro ati ve tamaya mei chu an tua bel sawa Kaptluanga chu korte zo chho chuan sawa an ria duna turo mang chu abi chho dan mai a torch light sel thum eng thatak mai chuan an hol kual zunga mu chu nei mai lo fing ni vel don chho zong ni ra a chho nuwa chuan a nuwa chuan zui tu chu an ron om le thina a thiam pa chuan tlai khon nuwa chuan aron zui vele moni ati man dewa ma se torch light an chuna anin kual viau po chuan tu ma reng chu mu nei si lo atopa chuan vahrit nu pa lo riak tlang chu amuta khiau mai le vahrit te hi chu mupuya han ka chi ani lo wangin asilai muwa mupuin chuang chu ala thla sok soka musep hlang chuan an phu chho thot maya amusep thun chu alo tam tham bok nen an pahni chuan an ron tla hlom not mai lom takina chara an buk lampang pan chuan a chuk thlale tanal nalani arinai de in alokal chho thui bok nen a thleng to mai donamo ati nuwa po chuan a pe na lai om chu amu thei mai lova a chuk thla zela chuti lai chuan akal chho na korte dung zo chuan lunglian pui mai hi alo lumta muti mai turin a chakoya chuan aron ri tharum rum mai le ani po chu sahim na zongin awakam lampanga chuan rang takhina perkaya thinga chuan ain buan betran mai engang tiat nge lolum te reng ni ti hriatum chon to slai chuan an chhun vela ma se chakoya po chuan ari kreng lai po chuan thingna pakhat po chu lungina aden che tom reng chu om chuang silo makati khop maya reivak lo nuwa chuan
kora lunglum thom po chu a re ve tam aya chuta chuan kor kam ve la le chu enge muin ati tol palanga chumi thom chu ani ange tin an buk lampanga pe na chu azong thale ta ni lo phing khatling lo dewa kal hnuwa chuan a pe na chu a hmule ta hlul maya ani po chu an buka chuan a lut phei ve le ta mai bok a thiam pa chu buka bathlen chuan a varit ka thlak te an phor chuna lo lom thiam khop maya azana zan chuan mutma lo lo chuan an han pole ta sok soka zinga chum chopa an tia an varit ka thlak sa chu an mei chema chuan a khaina turte han siama varit hi chu upa ten an soidan chuan rabrim nam to vel hian zan khatal han khaila zinga han chum chobela an sa te hi alo moi tok em mai thina ni han tia an ni pahni po chu an puwa zowa a repna turte an siam zole hnuwa chuan muturin an buk chung lampanga chuan an lu ta ni varit sa an repna hi pona ni tina ni chu an buk atang hian pen linga bak ani kher om lo pe tin thlam te anga kongkhar nei dim diama siam ani lo wangin hanin beng kang deuh se varit chu a hmu thei reng mai bok an torchlight le an man ruwa vel rim chu an bul mai engemaw thut pawh ban mai thei tur ha chuan an dah rem tha boka ti chuan Mithiltum chuan zandar som arik don hnaiah chuan an mu ve ta ni reivak lo hnuah chuan Kaptluanga chu amu hil tak ngal maya a thian pa Roliana ro chu engemawni hian amul taimuti mai turin amu hil mai thei lowa a in let sek mai bok a changin an pia dewa korteya chuan han tonga thum deuh bulbulang hi a hrele thina a in beng kanga a bengan chi deuh lain thom chu rele dai thina heti lai hi thal anat dewa wangin an riana bul kolte hi chu tui hi in tham han do don po hian a nga re yangai to khop moya chu tiang khop chuan an korte chu akang chato nia tui luang ri chu a hre sual ni tura han pu tur poin thom chu tui luang ri na asiam tham nin an hre bok si lowani Kaptluanga chu an chaw deuh bok nen amu tui khop maya Roliana chu alameng kar mai chuti lai chuan an buk kot mei an chena chuan mi chu kalanom ti hriat deuh mai hian a rile sat thina men chena bial vel tak bak chu ti fai ni lo wang na bul vel chu nim nok om deuh nuai mai bok sia thom chu a hria chian thei khop mai Roliana chuan a chilai chu a banda da anukham noya torchlight da po chu ala ngal wat bok eng Simoni tak chuan an varit sa chu ron lak chu an tumani aring dewa asilai le a torchlight an chuk tua asilai po chu amu thun sa wangin an kauri deuh raka thok le khata chuan a torchlight chu an ti eng ta ma se eng ma reng reng ava mulowa pen thom ro kha chu a hre chiang viau mai bok si zun ramte thiar pain tina silai le a torchlight nen chuan an buk kot lampanga chuna chuak pheya men siam na pia deuh thingkung bula chuan azung ta tur mai azung zawa khuwa chu an chuan vela an thlir vel chuan thla chu a eng nuam khop maya sa po heti huna chuan si tha te homani ngat chuan an chuak nge yang a tiril runi ti chuan a silai le a torchlight nen chuan an buk lampanga chuan mutur chuan alu de vele ta amuta tanga rewak lawa chuan ani po chu chhun lampanga kongan kal chaw ve deuh bok nen mu chuak chuan aron zam ve tanta kar lawa chuan alo mu hil ve tamai ni turani a thian pa Kaptluanga a tre hlu thoma chuan a harta zok maya ani po chu a imper tho thuaya Kaptluanga chu a ke lampang chu buk pon lampanga chuan alo om thazur to mai Kaptluanga chu an be bora enga tinge imanga van cheom ve hati chuan Kaptluanga chuan kamang chiat wang po ni lo min pot tu no malom atia a kerek te chu an bi deuh thata torchlight chuan a ke te chu anen vela mak deuh mai hian kutber deuh mai na ke chu lo chu lawak mai sela chu tiang chu ang ber mai a ke hi manlai pa an ni ve deuh boka han fai lu tuk chu ni hran lowa a mai ro chu
dum dai mewa patling han mut tiang vel kha chu an tingai bik chi alova ake chu an han ena aton ton mai chuan alo ber em mai kutlian tak ber boxi na ke chu hum ta sela chu tiang chu ang ber mai ome an thian dun chun makan ti khop maya a thian pa Roliana po chuan enga tinge o I Mithil nu luka khan ke po kan sarem na bulvela hian thom ka hrele thina ka va tho chuak nge sin ha tia a thian pa ina min nuk chuak ka ti po chu oi thlap mai chumi jana chuan mutpo anmu mal talova atu ka chuan Roliana chuan hole mai ta chu adu rum mai ma se Kaptluanga chuan henglai ram te chu san tama sa kan ka phar lowang kodruak ngot maya kan ria tum zat po riak thleng rawa han hole ngot mai zong athang tlom thake mai ative mak mai boxia ti chuan holam pang chu antum lo talo lo ni maduk taka chuan an tho ta zana chuan anmu mal lo bok nen an lu te chu ari deuh luk mai chuan an hria an wahrit ka an rep sa chu an han chhuma an thau hun lai ni to boka arima tang chuan a thau tha ti po hriat khop mai madeu taka tuk thuan chu an bar ta wahrit sa chu an han eya mi tena an soi thinang tak tak chuan zan khat lek po an han rep chu ati moi tok em maya puar kola mai chuan tuk thuan chuan bara ti chuan an thian dun chuan tuk thuan an bar kham ve lia lama deuh taka chuan sa an tam na lai mun deuh te dap tum chuan an chuak ta tlaya nitlak ma buka let le an tia wangin man mo deuh takin chak le thlang lampanga chuan an in thren ta ni khangte mual hi aram hi a cheng cheve ang renga lungpui le hruizam vel te hi tam em mai thina mi then kha chuan zong ram ti te poin an soi thina an chan chu kham lian lutuk lo hi mun sang sanga hian oma chungpu ka te chuan zong hi an riang na samai thina he khuwa po hian zong sa an lak lu na berram ani thin reng ani tin sadang po hi an bang chuang lowa si enge moza ta oma wang hian chunglai vela chuan sa hian an bo du em mai le nga la ti chuan Roliana chu an buk thlang lampanga kalania Kaptluanga chu an buk chak lampanga kal ve boka an hmalam pang pan chuan an kal ta ve ani rewak lo akal nuwa chuan Roliana chuan si thadeu mai chu amuta hlol mai anu vel chu an bi thata atlan tu sa po chu sangal le sakhi te sajuk te po an tel tia hriat khop maya tin an nu tang chuan ate deuh chu ombok ma se an pui tling tlang thre tho ti chu a hrebok abula thingding rem changa chuan a ran pa thang te po do lem lo chuan thot mun chu arem deuh ngal chot maya mun dang pan po chu atum talem lo wani he chana mun hi buka tang hian lo fing ni ai chuan a lak her om lo ve a thian pa Kaptluanga ro kha chu sanu thar deuh mai mo wangin chui chu aril ruk ta zo ka tlang dung thing muna chuan kal deuh zai mai Roliana chu dar kar chan ve don a thu tuang ti a chuan a si chan chu ron tlan tu reng chu an lo om lo wa ma se a thlang dewa chuan engsai mon tak mai chuan thom chu aron nei mai nimpik mun le hruizam vel te hatama wangin a hmu chian thei si lova an thleng deuh ngial po chuan engma chu a hmu lem lo alo chhuwa mai rina wang chuan thom han ne han chuk thla ka han ve chiam mai kha thilti chi ni na hreto lova alo chhuwa hun nga mai chu atan chuan thil thaber ni na hriani chu tianga minit som don mai a thut le hnuwa chuan chu sa chu alam pang pan chuan aron chhota zela nimpik nuaya nia sibul vel tak tak lo hi chu chiang point lei phei zong a zuk mu thei lova a chana lampang atang chuan alo chho zel ni na hria a hnung lampang a hnuai vel chu a hoi deuh sek to mai alo chho zela a fai chin aron chhuwa dona chuan a ding le deuh da thina fur a thona hala rei lo bok nen nim reng chu chung lai thing hnuai vela chuan ala hring deuh dup mai bok si chiangin a zuk mu thei si lova a thing ti chit vele ro chu a mu chiang to khop mai thom chu a re deuh wanga
minute ling lo dewa chuan aron chuak ta zan mai le ma se Roliana chuan a hmu tumang reng chu a hmu ta hau lo mai le chu a thil hmu chu naupang han ti donin a pumrua vel chu naupang pumrua chu hani ngei maya a taksa om dan vele ro chu a phiar phek wat to mai box si patling te takte hi ni mai na ria thuam no mu mala halowa ke kor bol chen vel lek hi a ser khona chuan a veng chu hanei ve nge ya tin a mel vela chuan mipa nitlat na riat bok sibul vel chu a hoi kwal that maya Roliana po chuan chelo chang lo chuan a lo thlir ve reng mai bok chu Thiltawte chuan engemoni tak zon hi anei ni mai na riata Roliana chuan a hlau tak khop mai a chan chu a kut le ke vel chu a pumra phu lo chuna liana tin a kal chak em maya magdo mai chu hetianga sibul vel dum mun vek ni sia a kal ko lai hian a pen thomo mo leilam panga a ken nga thomo mang reng chu hriat tur chu hom ngai mi lova a chan na hi fit so mai na sang kher om lo ve tin Roliana khan nu ma alowa nu chia ve zu mai bok nen arim chu a hriange ni a hnar chu atum le wat thina Roliana chu a chet po che rangam to thak lo mai a silai chu aruk te chunan kawa engtin mo tak te tumani nga chuan ka dot mai po chu a hnial lo wani ma se chu thil chu engtin ma Roliana ti chuang si lo chuan an chak lampanga chuan akal tlang chhole ta maya Roliana chuan a soitanin hetianga min kal chhosan nuwa hian ka hlau zual so ni main ka hria ka hmulai ka chuan makatina te khan mi kha ne ema ma se min han kal diam san chi mai kha chu ka hlauna te kha aron thok thar le ni main ka hria ka hmul thi te hading ur maya tin ka taksa te kha ka chet hlei thei der lo mai thureng kha thil ti chi nin ka hresi lowa theilovin ka chana tang chuan ka chukthla kan buk lampang panin lama de ma se ka chho taringot mai ni ti na soi Kaptluanga ro kha chuan a san hu chui kha tlang dunga chuan a chui chun zom zela atopa chuan ngal rual ho thinglim noya ano bok cho lai chu awa phoka chuta chuan sumni bor vel sangal anu chu awa kapthluta ni a sangal kanen chuan phur tak main buka chuan aronin putheng ta hlol maya Kaptluanga chuan a sangal ka an buko ta an nga da chuan a thiam pa chu buk chunga rang chuan a lo tlan chuak thuaya an thian dun chuan an lom khop mai sa hi an la kap tam lo boka an ka nga chuan lom em mai ni an han chan deuh bora an thlanga luitui tlema zong tlinga chuan a ko chung de chu an zuk su boka chuta an han pu zo thokhat ta tia chuan thingro a repna tur te chu an han phom khom le te ya an thlan sa te an re nuwa chuan Kaptluanga chuan a thian pa Roliana hne na chuan tinge ka thian iwan ho ma ve ya atia Roliana chuan a soi pon nuam lo a tiring uta a Thiltawn chu a soi thadu de lo mai Kaptluanga po chuan engtin atita bik lem nova ma se khuate lo tla ya zanriate an han bar khama chuan Roliana chu launa yang mai hian a phi le cheng mai thina a thian pa a kalna pianga chuan a zui chu ni hot mai zunram thiar tura tho san point ama chuan meilum bula chuan alo thungam lo maya chuta chuan Kaptluanga chuan Roliana chu chik deuh zok hian rowa engatinge lawin emi hetiang hini ngai si lowatin an zot le tangata chuta chuan Roliana chuan zebreng chi ni na hreta lowa a thil hmu chung chang te a kal san tak nuwa a hlau em Dangte chu a hril ta vek mai ani hanti wak thei hek lo le Kaptluanga chuan thiam pa chu hnem mula hlau reng su inbula ka to hi an lo in lan le ani chai zongin kan silai hian thundling elolin kan lo phu tonga ni mai lo matia chutinga thian pa a har satna te han ril nuwa chuan ani po chu a tho te chu aveng ve deuh sutan yang phur tak chuan an sa chu an re pa zan re don thleng an rep nuwa chuan meite an tua bela
an mutte alo chuak ta bok nen buk chunga chuan an Mithiltawnte po vil to lem lovin tluzal turin an lut ta ni rei vak lawa chuan Kaptluanga chu mut ol samti taka amu hil le tamaya a thian pa Roliana ro chu Thiltawn nei ti hriat deuh mai hian a hoi kwa le zuk zuk thina a chang phei chuna thiam pa chu kai tho ve mai te chu a durum rum thin ma se a in sum ta sham shama chutianga a thian pa amut nar bor bor la chuan an buk tual thaengina a chhun en eng tha tak mai hnuaiah chuan chhun lampanga ami hmu bok kha arun kal phele ta dan mai le ani chu ain bengka nga a hlawviau nangin a chet vel dan chu mu chak tlat mai sia buk tual vela an sarep chu akal hual maya meisa chuan akal nei ngam lo ni turani chuta chuan a thiam pa chu an kai thowa Kaptluanga po chu thom dim tak chuna ran tho chuak ve maya ani pahar wang ti taka rei hrilphia ngai lovina sinai le atos lai te chu achuk tua thuaya men pa chuan tungai ni tin buk pona chuna chuang chuak ta ngala chu thil chu engmoni tak chu ni ti hriat deuh mai hian an thlang lampang hnim kara chuan ari thlata buan mai le Kaptluanga chuan asilai mupui chu a phor chuaka thom an topna lungvom phak vel leka thom ri thabon na topna la ya chuan musep hlang chuan a phule ta thot maya chuta chuan eng thil moni tak chu om chiang ani a tre tharuai maya a tlan thlawak wak mai bok a chang chuan thingte chu a su thla ni turani an thian dun chuan makan ti em maya mi ten an soi fo thin ram huai ni lem lo ram mi hringang tak ma se te tak siang an soi thinang chu an hmu ni ngei turan ngai ani an thian dun chuan meite chu an han tua bel leya atuka chuan Roliana chuan honge nge du to thu chu a soi sek mai bok nen Kaptluanga po chuan thian te hlau chung han ria pui ring mai chu thil ti chini lo ti hria ti chuan chumi jana chuan mutpo mu to lovin an sarep chu an vil tlaibar ta thak maya zan khu maya an han urta ga chuan sumni sa vel lek chu pahni dan po ritlu tuk lovin phur thei turin an bua sai thei ta maya bom rang te an han ta chopa moi vak lo chuan an ta zo ve thei maya ti chuan an sa te chu arama chuan an in sem ta nga loa atuk jing tuk thonei khama chuan an khulam pangpan chuan an chuak ta ni he thil hi an thian dun hian makan ti dun khop maya mi ten an ramwana lo om pui an ton thinang te ni lem lo ma se mi tena a chanchin an soi fo thin ram mi an ti hi alo om nge ni ti chu an thian dun thil tuna tang hian a chiang khopin ka hriani ka Thiltawn mak chu bai ar manolo kumsang ni som panga February thla kha nia ani taka hretalo chumi jana kom dan chu makati khop maya kan ser ve teang chu ama jana ka mengrei deu chu atu ka thautlai khop maya kanaute school an kal nuwa po kala tholowa ka hritlang deu bok nen ka thau chuak pe lo hrim ina keima chi in kom ti na ni chu kanu le pa chu office lampanga angkal de bok khatia kamu kha kanin siam rema in kuang ko deuh chung hian kamuwa kom dan khan azir chi alo nge ni in siam rem de katum kha ka che thei ta reng lo mai ka voi khatom na ni boxia tal chua katuma ka thei si lova au chua katum le ka thei chuang boxi lo hlau thong takania kamunna chu khum chhong ania achung zo ka kamuwa khatia tal chua kan tum lai vel khan ka noi lampanga chuan thil han khoi ri ruk ri hi ka hria ti chuan a pen kwal chen mai bok kamunna zon noya tak mai chuan a thu ta chat mai le nga la khum noi zo ka a thu ti na ni chu ril ru chu a har fim veka taksa chu ka che thei boxi lova hreom takani kalupo chu kaduangin ka che son thei lova ma se karil ruin mai mi zian tiangin kamomani chu tin ka ngai tua kezung pui ti che tum tur anti takha mole ka tiril ruwa
ti chet katum chu a har khop mai ma se wa nei thak takin mur chuai chungin ka ti che thei ta rama ka kutin kuang kwa po chu mur chuai chung chuan o chua tum chung meu chuan ka ti che thei ta rama ni ka chuak po chu a top chot mai ni chu tianga ka che thei ta ka chuan ka tho wata ka mun na hnuai chu ka bi ngal wata engma mu turanom chuang lo ka hlau lu tuk chu rang takin khum chunga tang chun ka zuang thlata nga la chaukalama chak to kin ka tlan che phei ta nga la ni triau kama bai malabar te MCF he thil hi kumsang ni som pali vela thil thleng ni ma se atong tu ming po hi ka tilang do no wa ngai thla ka nom jok nan ka to nangin kan da mai te ang thal lai nia triau pha ya po thal thlai te an siama azwal pui chuan an seng zo to ke hi ka siam tlai deu wangin midangan rialo hnuwa ke main ran ven pain karia ka thal lai ania wangin zanama po alum hle maya zanria kai khawa chuan dar sari alo per de to mai tapa chuan sailum rual pa ka thut mual mun lai chuan thlam chak lampang atang chuan ran rual thlam lampana alo tlan thomang mai hian ari hum maya ka thlai chu pian tumani karinga ka to slide nen ka chua ka kan chun kual vela ma se ran reng chu muturanom silo chiang zokin kanen kual vela thlama tanga na lote lungchunga hian nu pakhat raipon nge lang hi alo thurun mai a mele ro ka mu chiang thelowa kamur sung mai thlama ka tlan luta kongka ka kalta maya ma se re porial main thlam thlang lampang tang chuan ran rual thom chu alo om le ta kain lo chuan ran tak takan nianga ka thlai chu an pe wak mai ka hlau box sia ka chuak le tange nge ya kanen kual vela ran mu tur chu anom le ta lo thlam thlang loka chuan a marai por ka mu nu kha alo ding le ta reng mai ni chu rang takin ka tlan lu ta ka chempui chu kamut pui tarana thom chu are don tai mu ka ti hnuwa thlam kum char tang chuan ka mingin mei cheo ka hriat nu nge ma se tuonge ti ka hriat chho zo mai lo chuan miron ko ta lung chetak mai chuan aron trapro roya thlam bang chu aron beng dot mai bok amai ro chu chua chu katum bau lo ka khur thei hi alani ka hlang boka ka thinarim bok nen tungei ni kalbo ro ka ti vei tu ringota chu tinga kaw zorwal chon thli chu thobu vu ka thlam po a cheloi thei ma se thom chu om zui talowani atu zinga chon ka honal nala kan sikul kalnaya ka me chethrian ka kom ngai e mai khodanga pasal nei ta chu arai chein alo boral reng mai lo nia athla khan miran tlo ve ninge yang ma se thian tha in tlo dan tan chuan ka du lo khop mai kani thlaim ni bai rin ki maral te he thil hi kumsang ni som pakhat kumlai hola ka Thiltawn khania ke hi lekha thiam thei kani lowa chuwang chuan ka chungte hian lekha hi minzir rei tir lowa na chul ka tho thiamang turte ka tho kwal ve thinani jun thla ni tain ka hria a thalai hol vel takani ome arwa tui chu atla deuh chen mai box sia kanin hi RCC building antiang khania building panga yang tak chu ni lo in noi ber hi kongpui tang hi chuan tlemin azuk mong ve dewa chuta chuan awok palinga vel hi kumtlon hian kan hul ve thina chu kan sumlak luna poimo tak pakhat chu ani ve bokani rante kan hula wang hian in lua po hi kan nei thei lutuk lowa anrem pulut ve thin tak nangin vok anin hnuai vela kan lo vul bok nen rei hi anom pe ngai lowa an chuak le thuai thina ma se in pulut tok hi chu ain dot deuh hian anom ve deuh zut rengani hemini hian chhun lampanga chon ruwa chu tladu khop maya khopui lampanga hi chuan in chhunga me han chem ti vel hi kan nei chi to lowa in rinni niya kanu chuan voksa thau thadeu mai chu aron lei ngeng mai boxia kapa chuan
athawi mai ati deute ron thlang lo ni himole hatia kanu chuan mamten zukrep mai te se hei hi ka leilo ngot hei hi ka leilo ni ngat zongin leitur dang om to si lowa ka mu chun karon leitam mai ni hi hatia ti chuan zanriate kan hanei khama chun lampanga chuan khuwa chu ro su lo wangna lumde boxia zana boruak dai tak noya chuan sa chu kan bok chu chumna chun rep tur chun ka chuk thlata ni meite chu kan chem te ya in noya hian tui her ho mai thein bok ho tui kan pek na le chu chumna vela ta na kan man thin hi te pa boka chuda chuan ka mai te kan phi te ya mei chu ka chem ka ya al ka thata mo tia chuan tula sa ka rep sa chu achunga chuan karep lar ta dal mai ke chu kuwa le mezial te zukpa chuan ka hoide uwang maya dik tak chuan om than lo phei chuan kanin hnoi hi chu arim hi chu a chhebe pa nga yani vokla hi achang phei chun panga ve lai te apui tling hlir mai kan hul thin boxia anjun le ek vel te hatam tham ve bok nen arim hi a chhia ti tan chuan chepa ngai tak chu ni chutianga mezial zo ka thut bang lai chuan kanin chunglam panga tanga ka mek na vokcho ka chum mek na panthak na cement stepa chuan lopen ri thlat thlep thom chu ka hrele thina kanu chu alo chuk thla ni tura ka nga ya ke chu dak chuk mi kan hoi chho po chuan mu chu ka nei chuang si lo komna hian light ka chita wangin a en chin ho chu ka mu chiang viu si ya chulai ka mu thei chin lai chu aron lut thadu lo ni mai tura ka nga ya kanu ni lo poin kanin hnuai te no pang in hnuai kom ti hria ka chevel milo thliru ni mai tura kalanga yani ke po chuan enga ma chuan ka ngai chun zom du lowa step po chu ka hnung chona mezial te chu ka zuwa vok ho chu an ming kan phua sak ho chuan ka au boka an ming hi kan hul rei to hlom bok nen an hreve deuh nge ni an lo hoi ve wat mai zela kan lui chu azatlat mai pek chu tinga vok ho kalo chai fiam lai chuan kan hnunga bok chuan light engina achun phak china chuan thom chu aron om thlatangat mai le kanu chu aron chuk thlani tura ka nga ya ka zo trep to nia hei mei kan tuna dewanga ain rep tha sot mayang ka tia le hoi po ka le hoi chuang lo chuta le ke pen thom chu ka hria chun zom tami lowa tin kanu emo ka tia wanga ka chhana po chu engtin mamin chang chuang si lowa thom chu atop chat mai box si ka ngai chu a thata zan lowa kan le hoi chu bim toite kan ti thlobula chuan kani kumthum kalta boral ta nge mai chu thlang lampang hoi chuan alo ding wang mai ni chu mak chu ka ti box si kamita vai mo ka tia kan nuai deuh nok maya hanau wak chu ka du ani amai ro chu ka kha chu a chi tlat mai box sia ka duangin a chet po ka che hlei thei ta de lo mai hlawna chun mi chu tua ma ke ma chuan ama kala nei ngai mi lo hlawna tongka po ka soi phia thiang lo cham mi chu tuam vela tin ka mul thi te chu ading hal sung mai bok meilum bula thu kaniya ruwa su lo lai ani hi chuan fur lai po ni se khuwa hi awap du em maya baka kanin vel phei hi chu vok vul theina ani wang hian veng lai li ni lo ti chen hre thiam mayanga korwa mani wang hian boruak hi awap em mai thina chuwang chuan meilum po kha ka nei thangam lo kha ni lain heti lai kani ni om tak ka mu lai hi chuan ka taksa chu vote mishingina vote kan siamang ni silo chungrina tanga min tham er thei chuan mi chu tuam vel ni ma in ka hria khodang chu ka hoison ngam to silowa thanglam pang chu ala hoi ran mai heti lai hi kumsom pariat vel kani kum hani ve towa chele tha chu hrechiang ve to takani ama kumthum bela khan kani chu motor accident awangin alo boral to kha niya heti lai hian kani hian pasal anei towa chuwangin veng hran dei om ton niya kanina hian ruang po kan la lo hrim bok
chu tianga milo tlo te ngot mai chu amak chu ka ting e mai engma chu ka soi theilowa ka en tlok mai minute thum don mai chu tianga ain la hnuwa chuan kimte atia ma se a moi chu a che thau point ka hrelo awoi ro chu chiang emin ka hre si e chu ka tum zo mana in chung lampang atang chon kanu chamiron awa lalkim izodon to em hei muta hun to nia kanu musan mai don chemi atia kanu olo chhuana lampang chu ka hoi chho zowa kani lampang kanin le chu alo om ta reng lo mai keipo chu ta chuan kadu thalin ka che theita nu lo chukte katia enga tinge ken pui ngai mi min ti chuan lo chuk wat te kati ringota man modeu taka kanau ta ka chuan ani pokar lova alo chuk thlabe tamaya kasare phau chu atul chap chuan kan keng chowa meipo kan lei hlum ta nga la in chung kan lu ma deuh chuan kanu bula chuan ka Thiltawn vel chu ka soya ma se karin lok ang in kanu chuan a oi lo ngang mai soi lo turi soi su zu te hi inanga chung vel chuan thil musual mai niang min ti zek mai le ngan ma se heti lai hian zu hi ainin ka in chin mi alo boka tin zu hi ka in ngai mi alo bok chu tun thlenga huai taka ka soi ngam poni kanu bula chuan soi zui vak chin in ka hrelowa ka soi talem lo bok amai ro chu kha ka Thiltawn kha minute thum chung vel lai mai ka hmuni wangin midwai thil mu mai chu anin ka hrelowa kani thla kha ka hmu turin chiang takin alowin lar bokani ti hi voini thlenga ka din na la ni e